le tun tuma chuanin phone memory ti thol dan kan se do na application ka install vak si lova thil ka da vak box si lova gallery ate ka phone memory hi atot lu to ka inge chan yang ti hi zona om ve thina na ke hi tuna hian ka phone memory hi tam khop mai ka storage si 256 ania GB mà chú mình thấy cho 240 ania hay lại tlang pui kan hong hian chuan hey 213.51 GB omani tai ke chu video hi ka da tam deuh hleka tun tuma hian in thil khoi lai engmoti ke pi ko fan thalai thil video sang edit tur phone atang ke edit mai zela chumi chu ka da tama vain storage si tuna hian ka mang full ka mang tamang renga te chuanin 89% anita ati thol dan thlang pi kan se don ni ti chuan file manager a kan lu tanga e application hi ka install tam lutuk lo ti la tam pakhat ve chunia airtel ti te language translate ti te po hi ka manga chon he games ka khel ve zewa PUBG hi chuan e bcm thurin ti te bible ti te canva ti te easy note ti te dictionary enhancer ti te hi thalak edit na thonia chon file explorer hi ESC ka mang boka ti chuan insert hi ka install ve me hi chu ka mang ngai lo kan uninstall de nge uninstall ma hianin hei data very clear thini la athadu big antia te chuan hei insta ka manga kain master video edit na nia Christian Habu ka da lensa ti AI lampang ania Lightroom thalak edit na ania micro G ka mang boka sanchu ka soyang micro G Jason Swift keyboard po hi ka mang lem law hi antinan kan inzirna na ka install ania ka delete le dei meang chun mizo keyboard ti te po kan mang kopa Gboard nen hian rural bank application ni MTKP application kausan lampang thalai lampang ania noise reducer chu voice record na voice kan record ta engema thil sang sang te engema voice kan record phone record te an noise pai na ania chon opera hi mang ve ngar ni UC browser ne ka mang thia tu ma kan opera kan mang ve le a PI chu bitcoin lampang kha ni pika thalak edit na pinterest chu kan rianga thalak na ni pixel le pika mang ve zewa prosut thalak lampang nia ti chon VPN pakhat hi ka manga engema thil en enge like kan server na phak lo china khan man ve zo chang kan ne tin PUBG kan khel lai khanin an ben lai khanin ka mang thina snaptube ka manga thil download na FB le YouTube mi download na ka manga Telegram hi chu kan save ka nga Twitter hi khoi ve zo video converter hi ka mang boka WhatsApp hi mod version WhatsApp plus ka manga WPSC Pro mod version ani boka Zender ka manga YouTube hi mi YouTube pa ngai nia YouTube plus te hi mod version ani ya chon YouTube studio hi ka mang boka YouTube plus hi fakna omlo tiang chi kha nia chon amin mai ste boka om zia chu tian video kan lo enta antina nai mai hi ke 119 ji na khoi do na hei hian ka bet chu ka tinge a kan en do hian ka ngai kha the tian ka voice ro kha kan ngai kha the boka thei khane ai mani chuan kan pai lo ka ngai ti chonin khang ho khanin memory eng mazat aya chuti lai chuan a ek chia thil ei gallery hen ke chuka da tama tun tuma hian za som pakwala oma video hi somni pariat lai oma khatve em ani ti chuanin a thei hi gallery mi hi ke chuka clear thina tu lo ho hi ka clear thuai zel mai ni delete item a ka kala hi ka delete to ho khania chuanin a thei ho hi ka delete ta memory thol pha ve dewa ti chuan hei tu na hian ka in delete na kha application te kan delete ta 58% atla doi mai ni mo application tu lo ho kha tuna pakhan delete tur chu kala nei nol ma se man tur ne kala nei wangin ka delete tu lawa file manager ati hen kan luta chon helai dot om thla pathum ai kan meta ta hian
show hidden files ti hi kan onang ti hian hei hi hidden file kha ni heng ho hi alan lo kha antinan don so kan dale chon hei alang mi lo tu na mi kamo folder kha ta chuan show hidden file kan luta heng hi kan ma kha delete mi ang ti chuan DCIM ti hi thalak omna kha ni ta ni hei trust ho hi heng trust ti dot trust ti ho hi ek thia pai thai hi application dang camera application dang ka mana wang lo omania global trust kan kal chuan ta hianin i thil kan delete to kha alo om tok mai theni chu chu in mark ve kang in delete tang ti chuan camera hi chuanin om lo wanga Facebook a po om lawa logo me kara he chu ka siam chapania screen record hi chu tu na ka record me ka screen shoot a po te khan thumbnail kha om ve thin ni kha kha delete ngai thina ti chuan document a hi chuan hi lo in siam chop ve thina WhatsApp plus a kan delete de nge ti chuan download ta lut leila telegram kan thil download te pakhala om ve le ta ni ti chuan he chu ka file siam chop ho ne phone sa om lawa boy delete thai folder ro kan to a chuan MIU a sound recorder heng hawa hianin hei ek che hilom battery na ke chate ber he hi ka delete mi zel mai ni chuan lock heng ho pa hi tangkai lo delete anga backup a hi chuan engba om lo fa share me he poi video na anda thava riang chuan movies a kan kala hei thumbnail ti lom ta helai mi don so hidden file ka ion lo chuan hi lang don lo thumbnail si hi kan lu ta hei ek sia khala vele ni then kata pa chen tam ka pang mani phone ken sa pe chun sing ruk la ti chong min ka sia ti khan hei mi pop top phim delete ula a mai nan rin sem chop la mai kan wa chunga eng ma lo fa insert screen capture lo fa kain master lo wa video converter lo o hena chu rok chung a rok ti ka theta vain ka delete sual pal khaw om the chu wan chon folder in delete don kha chunin uluk deu ni endonia music a hey lo om vele tlat brosemi son ti te kain ma sara chu voice ania in delete ang ti chon hey voice nia ole iPhone a kha chu ma ka thil siam na nia chuan a delete thai voice ka dap na nia delete anga he thumbnail chu ren siam hal mai hi a folder hi ren siam hal mai zel don chuan picture kan kala he thumbnail a po he thalak lom le hal tlat an delete top a hemi poi delete top pila folder a delete ma kan include zel don delete sual pal kha loma chuwan chuan in en ma sa thlap zel don nia hemi pathum ma hian engma om lo fa a mai roi siam le don tho WhatsApp hemi chu delete he ren siam le don thowa chuan recording a omlo fa snap tu pa omlo fa ta hian download omlo fa oma heng ho chu delete thai han delete zung anga chuan hei chu video ania hepo video nia he chu ka thil da thatna hepo gender omlo wa ti khane ta ki 57% alo ni la ta chuan backup a hin backup a noise reducer kalo backup ni ha kan delete nga ti chuan tu na hena poimo pakhat kan sei le do na hi uluk deu kan lo en don ne film khur da pati ngai don thunga ni ti chuanin tu na kan sei tu film khur ngai na chu he live recorder ate hianin voice recorder ate hian thilin lo record chon he thil record kan ai ta hi in safe ang file in safe load donation chu safe load chon about don chu wang chon hi safe as in tenga te khan use this folder and pon safe as te pon mai te khan in thil record poimong chi ka chu ta khanin folder chungin da lu tang chuan tu na kan soi tur hi a poimo le na chu riat tur chu games online games te khatiang ho kha hey map antinan PUBG chun map kalo download ta map te chil sang hang kalo download ta khang ho kha tharati le download le phek ngai dona maro chu kan thlen chin kha chu angai don thungani ti chuanin ti hian soita khan online games zong kha lo in delete vek theya
enge kan thil download tong si ho kha chu film khorang ina ne mar chu poi khoi lu tuk lo tun lai ne ta chak to download la jung jung theya ti chuan android ta kan lu tang file manager android ta kan lu ta media kan lu tang tuna mi chu adang ri phot heng kat facebook ti ho hi a delete vek thai heng ho chu tong kai lem lo hei trong kai lem lo tak tak kan nia lo i siam chop ve kha nia ma se whatsapp ti kha alo ve chuan delete lo tu ni whatsapp bi ki chu hei tu na ka an kan mak ve lo hi delete lo tur hei phone ai nang lawa phone then khata chunin android chunga de lo hin hemi folder chunga hei whatsapp ta umanga hian alut vek thina maro chu tu nai phone then khata chuan whatsapp hemi a hian hemi folder lo nga hian alut ve to lo heta android chunga media chunga whatsapp chunga hianin hei media ti hin omle ta hei thumbnail ani ta ni heng ho hi then chu ka lo delete to sticker thumbnail ti te hei kan thil share so heng memory kha e hek ve ni angan delete anga ang chu tangkai lo media ti khi chu delete tel lo tur uluk deu lo en ro media ti chu delete lo tur chuan kan lu ta hei ama full stop hi chu ka delete mi jang chuan wallpaper animated audio ang chu tangkai lo ke ma chuan kha in shit chen ngai folder chunga thil oma kha in shit chen ngai hei sen ti te ke ma chuan tangkai lo ti kha aka delete mai hei ke poka lo delete man tap mi audio hi chu mangai chon hei whatsapp document hi kan thil thon kan thil don whatsapp document kan don khani heng ho hi sen ti hi kan thon chuania chu wa ka tan chuan tangkai to lawa ka delete tang maro chu in lo delete ve po khanin film khurangai chu in en let le du te ni chonin ei folder danga khami in thil thon chuwa kha file kha in nei to lo ni chonin in en let thei to don lo senami in delete chuan maro chu in du to lo ni chon delete ula atha phone memory e hack email sa po chu teng tho hei ka don ho ni ta sen hi ka thon chu ho ni ta private chu eng ma zio lu tum lo ma se ka delete tel thina chuan sen hi ka delete tang soita kang khan folder danga thalak heta in thon chu lo oma kha in la nei ni chuan delete maula poi lo folder danga in nei lawa heta mi kha whatsapp mi kha in ring ani chuan heta whatsapp pa ngai mi in ring ani chuan in delete la ula forward kwal le kha tiang kha ngai don a thei to don lo ni chu wan chuan aom je chu kan thia mang chumo in delete po khan film khorangai ti khani chuan profile hi chu lem lo wa delete sim zelang clear nan sticker hi mangai lo po mi sticker ka lo en te kha lo ta video a hian hei kan send chu khani ta chuan ta po film khu thau tur a forward thei to don mi lo ka send chu kha ka te di ta voice chu mang tong kai lem lo fa lita hi status ka download ho kha ne ti chun hei chum sela ti chuan dang pakhat le kan soi leng kha whatsapp bi kan ta hei file manager chunga tho android ta data ti chunga hen ti hen kan lu ta view in files te hen kan lu tang hen lom ta android ta kan lut le ang ang chen data kan lu tang hei lo trau mai ni hi apoi mo na khati chu online anga thil kan games ani mo application anga kan thil download and tinan kai master chuan transition ti te kan download chopta khang ho kha abo do na download that le ngai do na chumi kan du lo ni chuan kan mark te lo meng hei PUBG te pom ta PUBG mobile te lo ta kha an tik mai tur ke chu ka an ka delete pop zela download that le har chung lo ka te ka delete pop zel mai ni chuan kan select all popanga ka du ho te kha ka antik mai don ani kan son pe ve kha ngai ni zon pe ve kha ngai kan game skill kha kan thriat chen ngai he PUBG ni pe ka chai chon download ngai nem no ka sia ngai ni kha kain master kha kho nge ka mo za utlat la pe la download that kha har lem lo fa chuan an delete pop mai ang heng hian memory eng mo za ta e hek ve ti kha sia turania delete ang athen chu delete thei lo te om do na then chu delete thei lo te ni ve ani
data chu khan mo one delete le nga delete thei lo khom ve ni PUBG chuan delete lo china nge media chu kan lu to OBB a poin hei ta PUBG hi delete lo kha thane mai kan delete tur kha kan set chena ngai PUBG ka khel wangin e chom ro se tikhan kha athena zar delete dan khani ta ta tang po khan ti thei thowa bak chu kan clear deuh vek ta tikhan kan back chuak le nga tai phei leng khi 35% 57 attain 35% akan chuk thani chu mara chu then khat kha chu download bel ngai tur that ngai tur ta khom don ani kha memory ti thol dan tlang puinia kan set then khat chuan kan set to then khat in kan na set lo palta ka te chuan kan sai ta khan film ko na tur chu kan thil delete tur kha kan set chen ngai ni ti kha ni ti chuan poimo ber chu phone chaklo phone hang phone amuang ti te chu tam zokai chuan kan phone memory kan da full lutuk wangte application kan install na sat lutuk wangte khatiang te kha ni thina chu wang chuan khatianga clear te po kha chin ve pho tur ani hil pakhat han soi bel taila tia phone then kha chu kan thai chho zong hian le menu kan lu zong hian in hei helai recent thi tuna helai chung mi ho hi lo lang thina ni chuan hemi hi tiana lo lang thin bok ta then khata chuan khami lang khati re dan chu he lai setting icon a chung ding lampang kilami hi setting icon an kan lu ta application suggestion ti hi kan off anga chuan he chu kan on anga ti khan off thei ni chuan khami search eng lo pho kha ron lang chuan i khoi mo lai taka khan om do na i kha off ani mai mo chuan tuna mi hi i tuna mi manage application category si chu ei ten kan thai chau ta kha lai kan lu na nung be kha ron lang to lo abc ang khan om ta ti khan ain rem dikta tuna mi kan soi hemi manage application category si chu hei communication entertainment photography hei thalak lampang thil hei tools lampang thil khatiang chiang kha anita ni antinan hei photography lampang chon thalak edit te camera te teng khanom ta chon entertainment lama chon hei Facebook lampang chon communication impact po na thil lampang kha tikhan lo lang ta ke chu ka mang tang kaya du lo kha chuan ta kan lu tanga hi off ani mai tikhan ai phena tur kam to lo mo ka kha that ve le na ni mang tang kai du kanom takin kan soi ve ni chu ka lo me